Tuaisial kan ngai a che. Ziaktu, Perhte Khuaia. Hnam hmasawn, Hnam thang duang tak kan ni kan ti thin maw? Pi leh pu te thawnthu lungchhiat thlak. Hnam mawl nun zia ang hrima hlui kan tih fo. Lian deuha te unau thawnthu kha bih let ang hmiang. Kan la kalsan mawlh lo asin. Khang hun laia mite kha an sualin an nun rawng kan ti maw? Anni kha chuan saphai pumpui tal an la pe phal asin. Tunlai hun hi ni ngat se zawng maw? Saphai hmutu tuai sila zawk kha an puh duh hial zawk ang chu. Nun rawng, pamham phusa sek ho hian le. Kha tleirawl, a nui ver ver phe na ṭi dei, zawhna zawh tam hlau a meng khup zal zal kha. Thi ai pawh a a hlauh zawk chu maw? Khawiah nge a nu a awm tih zawhna dawn kha a ni asin. Ni e, hmeichhe naupang te a nih lai khan a nu a innghahna, pa tel lo a chawi tleitu, nu an neih ve chhun kha an man a. Tun thlengin a la ta nge an ti em ni kha? Kha hmeithai khan engtiang a pui tur nge a nih hre chang lo khan inhlawhna remchang hmuhin a thil ken pawh hre lo khan A tirtute tan ai tan tir tur khan an man chilh ta a nih kha. Roreltute leh hretu thenkhat te khan ama ta kha a ni lo tih an hre ve reng a maw? Mahse, mahse, an hre miah lo. Engtin nge an theih zawk le? Rorelna dik tur an hre lo a nih pawhin eng aiah nge dik loa ro an rel kher ni ang le? Engati nge an chhui chhuah theih hlawl loh le? An chhui chhuak thei lo a nih pawhin engvangin nge kha naupangte nu chungah khan Rorelna chu an zalh tak kher le. An fa, naupang te te, amah ngei pawhin a duh thala a enkawl zawh loh te kha lung inah mittui nen a luhsan lo thei si lo. A tel lova an hun bitin an chhiar tur te, nu thinlung kha engtiang takin na ang maw? A kutah an man miau si lawm tiraw? A buaina chin felpuitu tur, ngaihven zuitu neihna ringawt tur pawh kha ama dinhmun atang khan a hlu tawh zawk em a? Keimah ta vek tih mai loh chu thlan tur dang reng a nei lo asin. Ti mai lo se eng thil nge a tawn zel tak ang le? A chhantu neih chhun an nih miau tawh si chuan le. Mahse, engtin nge a fate ve kha ni ta ang le? Hmabak hring nun, hmachhawn tur tam tak an la nei ve asin. An zahkhua sei tur engtin dawn ve thin tak ang maw? Tu emaw khan chemtein mi a vit a. A mantu turte lo thlen rualin a vih a kutah chemte chu hmeh belin a tlan chhe ta daih a. A vih tak hliam tuar a kuta chemte chu an man miau va. A hliam zawka chuan thiam loh a chang zui ta nih chu. Engatinge a vittu kha an man theih mai loh le? Kha mi suaksual tan khan zalenna, zalenna dar an vuak sak tluk lek a ni ta zawk si a. A dang chuang em ni le? Hei hi a ni. Hengte vang hian alawm. He thinlung hi sawi hleih theih loh khawpah a rum tlawk tlawk thin ni. Ui tangrualin sualin a chak lo ber an bawh rawn luih luih ang mai hian engvang lek hian nge chak lo zawk leh bet zawk te bawh beh chauh hi kan ngam tawk lek a nih fo le. Thiamchanna leh dan rorelna te hi a thei fate hleilenna ruamah lek kan zalh zo mai mai dawn em ni? Chhantu nei ve lo, sum leh pai nei ve lo te khungkhawmna lung in chauh kan nei ta zawk em ni le? Lian chhung leh hnam thei fa zawng teh u. A dik lo chhui kai thei tak tak tur hian in thisen, ni e, in rim nam, chhui kai in hlau leh si thin em ni? Eng aiah nge rorelna fung che la, ro in rel leh thin si loh? Lal thutthleng awta chil put, lal theihna a nih dawn phawt chuan Fate thisen pawh hralh duh a mawi. Lansarhna leh lan mawi chak a tui hal huam huam. An chung nun theihna tur a nih phawt chuan thian tha te kut meuh pawh hlep hreh lo. Ram rawk ching te thla phena biru chunga tui hang dut hruap hruap duh. Kekawr te mawng zep ha chunga awm phaw lem inbel tle zuar. Takna leh dikna reng reng a pianzia pawh hmu phak ngai lo. Thliar kar hnam hnuai hnungte thla phenah pawh thu tlak lo tur chiang sa te. Dawih dui chunga mi kuta rul kaw zen ching, tlawmngai pawl leh pawl hming thang bel thang huam huam pah a, ram leh hnam inhmangaih der siak thin te, lal nihna chauh hmangaihtu te hian kan khawtlang, kan ram leh hnam an zuam rei ta lua e. An thawk lehna tura sum hnar an neih theihna a nih phawt chuan thim ang vek se pawi an tih chhin hlek loh tur. Chhiar sen loh. Zoram thang leh thar rual zingah hian dikna, takna duh an tho mek e. Khawnge kan zep am leh hlek ang chu. Zuam zawng te laka talh fiak vilik a, kuang rang nawr ang hrima vuak chilh ching thin kha. I kut a ram thin teh reng nen maw? I kut zalah ruhna benvawn nei engzat nge i lo thlah tawh ang le? Cho loh val rual i tawng em ni? I sawisak thin te thil tih let chhiar sen loh te sualna thlipuiin a rawk che ni hian eng i ti nge i ngawih duk tak mai le? Khawnge i talh fiak kha? Ka zawt a che. Dikna avanga lo tuar tawh tu te leh mualphona vut dura an rah hrual thin te, chhantu nei lo ang hrima an phum bo tak emaw an tih te ngei kha zahna chibei bukin an la rawn khai chhuak dawn e. Nangni mi pamham leh depde te u, lo dam reng ula, lo nghak mawlh rawh u. Thang leh thar ten ram an rawn chuan tawh dawn e. Zoram, kan Pathian biak buk, khawvel nghah fak, thenfai hnatlang an ko zel dawn e. Chutih hun chuan kha tleirawl, venghimtu nei ve lo ang mai a, mitmeng khaw har tak mai kha, chhantu nei ve zo lo, a nu ngei kha, muangin a kuah ve tawh ang a. Thla bar reng renga a lo chhiar thin. Kum tam daih a chahna mittui kha lawmna mittui a chang ve tawh ang. Zoram, hun rei tak, lemchang thiamte avanga mi tha te tawm imna hmun lo ni fo tawh mah la. Chhiar sen loh mi tha, nangmah hmangaihtu ten an thut chilh mek che hi. Kut leh ke phuara awm thin te khan. Aw rawl an chhuah ang a, i nihna tak chu an pe tawh dawn che. Hei hi kan ram a ni, kan hnam a ni, ka ta a ni ve asin.